Pasalṭha chalhranga ziak tu vanalrem ruat a boi tlung bung khatna tuni puipo thlanglen kola sukchen vel chuan aeng phut to a chuti lai chuan bualphung kho chunga chuan silai chu ari dur reng boka chumi kara chuan manim hing chal lo chung chuan lalmual mar lama tang chuan Pasalṭha a mela tang point a thin rim hle ti hriat tak lo na nei mi alo ti hriat tak mai chuan keima Pasalṭha hran thanga fapa than ru ma khani nga e ti in anlau te mi somthum vel lek chu ngal an fui pa ngal tur mai boka chuti rual chuan a thal fang chu a chu ngal zata poi Pasalṭha lian manga koi ta zinga mi pakhat chu a soka tak mai thal fang lu na awang chuan alir ngal tul mai boka atu ve tan po silai so na hun chu a om talo an milulak chem chu phoin anin pomchil ta rep mai le Pasalṭha than ruma ma chu ko hok khokin a thin rim kut thlak chu ana kher bok nen an tre teng tung to mai ni hein runa lo then chan hi chak poi lal thang tin munga lal duam le nun rong ruzet mai chuan a Pasalṭha te tirin kho thlang triau lui hnayami an khuwa siak thing atanga ni sari kala om bualphung in zanhi nu fa in chal lalngur thanga khuwa chu thi le dar te le ho sakna te aw awang chuan Pasalṭha te chu run turin aram mut tir ta ani bualphung lalngur thanga pu te po hi khochak phai zol ram thabo in an oma ma se an ram ron chu puitu san ral te nen chuan anin do ta vak maya chung san ral te chu ngam lovin thlang anon tla ta hret zelani in run thin an nia wang te chuan tang sang deuh le in kul rem tur deuh te chu zong zelin an khobo tur te po chu an thlang uluk hle thin ani chiau lui chu kan thla in an tol thale ta hreta tuna bualphung mun hi Pasalṭha te bi fia masak tir zetin khan ni bak omlo na khuwa tur ani awang te arama that ema wang te chuan an lung athungang aniang chu khuwa an sat ta ni lalngur thanga pu ten thlang an tlaka tiau kam velan chen lai hian lalngur thanga po hi apiang man nge ani huna kalfe nu po chuan chakpoi ho chuan lusei tang then khat te chu an laron run fawa san ral ngam lo awanga thlang tla ani na chu zuam taka an nei ani tin Lusei fa te in kara po chuan thuin ba fu lo awang te chungnun zok duna awang te le an ram wal te in awang te in runara phlak tak te a thlen fo thin awang te chuan an nun ral muang lo ema an khuwa chan him thei tu te chu an Pasalṭha ten ni ti sia in an ngai sang thei em ani mi pa to phot chuan milulak chem chu thiam taka mang thei turin nun chante an ziru fo thin renga Pasalṭha ni chu an tumber ani thin reng ani lalngur thanga bualphung lal hi lalngil nei le rorel thiam tak ania a khomi te hi tu ma en sang lovin lai takin ro arela pem chu san pu an ngai lo hial reng ani bualphung khuwa ta chuan an nga hlel em thin chapchar o len manga muang le an thut lai ania Pasalṭha te chuan ramlama thang chu ngei tumin chumi o len lai chu an ngak hlel thin hle reng ani tuna po hian Pasalṭha khul kai hat Pasalṭha suak nge nga te chuan an lal fapa ngur thuma hoin sairam chu an nei hlan ania lalngur thanga hian Pasalṭha khul kai hat khom ming cher hi pani chau nei ma sela tlangwal te huai sen na hi a mu mai ngai hau lo thung ani poi Pasalṭha lian manga le anau te hian bualphung khuwa te hi anin ring lo lai ron hup thut an ni wang hian arpachan changjok ta po an ni renga bualphung khotlangwal kho mun ngak te po chu an hek pha hial ta reng ani Pasalṭha than ru ma chuan anau te ho fui pa chuan ama a poi pakhatin lu aron sa phel phok tuma achim aron vai lai chu bumin chu pa kong zona chuan amilulak chem lian le hriam tle fur mai Pasalṭha in chal tele
aral tam tak alo tuk dol to na nge mai chu avei tle ta zok maya chu poi pa tan chuan Pasalṭha than ru man thin rim na awang maya mai tang sa thoi mai chu a tho pui to ho lo nge yang le lian mang ate ho po chuan than ru male anaw te ho po chu an tam hne ta boka an zoom to kher bok nen an ron su ko ve ta hok boka Pasalṭha manim hing chal lo le ru tiak ri tur te chemsiam takin ti sa asat fu ri ti hriat tak han ri no chok te mishing na tur te rong ri te chuan chulai mun chu alu khat zota chuti lai chuan arara tang chuan lalpa ngur thang le amwal kil then khat te walu pa te le an hruai chu man tak te le thangzi ka te ho chuan an khuwa chu an thlir ta thap maya lalpa ngur thang chuan a khuwa chu thlir dawin rilruna le thinrim ti hriat tak chuan o ka choi kan wang khuwa tuna zong ro mai yangin izam ral don ta mo ti pa chuan a khap per ngal saka Pasalṭha thangzi ka chu lo tong chuakin lalpa keile kanaute mi panga te hian kan Pasalṭha than ru mate pui turin kan han le te ang valupa ching thanga le midang te nen hian helai hian lo ula chanchin sil tur emo in kanong kir ta lawani chuan in sahim na lo zong mai ula kadu ani ti pa chuan valupa ching thanga po chuan an wang khuwa mai wa pachang mai tur alo thir ngot mai chu achak lo hle ti hriat tak hian alo nur saka ma se anal chung ku tele midang then khat an hruai chu man tak te nun chu an kuta omani ti sia in ngoi achu ta zoka ti chuan thangzi ka le anaw te mi panga te po chu Pasalṭha than ru mate pui tur chuan man mo takin an liam zui ve ta ngala thangzi ka chuan anaw te ho chu khotlak lam liam kham hnuai atanga alo lu chho puina an kho khan han po pui chu atumani zam lo tu le fim phur taka chatur chuan a fui pa reng boka an lau te ho po chuan an hruai tu pa zai dam le huai sen a mela po hlau nei hau lo ti hriat tak le an kho chan nan tranral thak po in huam tak mai chu an han ena a fui phur thiam na te wang chuan an huai sen na te po lo pung sotin an in ria a an silai nei fung ni le thal fang te po chu uluk takin an han en fel le a ti chuan an lon chho ta hala Pasalṭha than ru male naw te po chu mi somvel chau dam to in poi Pasalṭha lian mang le naw te po in an chan ve nual to a ma se mi somruk travel chula damin anin hual ti to a Pasalṭha than ru male naw te po chuan zam mel pu ho lo chuan ding khomin anin veng ton thiam nge mai chuta lian mang chuan hual be in ni hi in siam te da ula thing thir u ti chuan kan nun ma na che u aron ti tuara Pasalṭha than ru ma po chuan chi pa shum zial pa mi in ring lo lai be chau em ni I thiama mi ba fa ini chuan I han in thurang miang ti in achang le ve ta faka lian manga ralu po voi tam lo khai to sapui bob man ngam thin mi butut tak an chi zinga po ming cher khat khopa tlang thang chuan chu tong kam chu a hel tangang aniang chu anaw te ho chu en kualin tu man an thal fang lo thlo chu to lo tur chuan atia ilu kha ka khai don ani ti pa chuan amilu lak chem phrol tak chu ahum khal run maya ma se Pasalṭha than ru ma po chuan milu lak chem athisen kai far zoi chu hum het salin apan phei ve ta hala Pasalṭha ro thap le thingam lu pu ve ta chu alin ve dun ta theu mai le chuti lai chuan thangsi ka te po chuan lalin hnunglam atang chuan anron mu thei to a lian mang lau te ho po chuan an hruai tu te pani hlir chu enin anron mulo chiang le mai phim khur tak chuan an ngai zela thangsi ka chuan ahun ka ti ma chuan in tha tur ni lo tin kan mi te kan ralpal ala oma in thal fang chu uluk hleng cheu ti in anaw te chu a hril sapa thangsi ka hian an Pasalṭha than ru ma chu aring tok le a
chu wang chuan tuna chehal mai lo hi ni hun thazok chu azong ru khiawani thangzi ka chuan aril ru chuan lalfa pa le pasalṭha khual kai suak nge nga te sairam chuak ta chu angai tu aneu newa anni zong omse heng chi pa shum zial ho hi an chimi thei nge chuan aringani anaw te ho chu film khur tura hril le pa chuan an sem dar ngala ani chuan ama a thing che phen lam chu panin film khur tak chuan awak phei ngal tham boka pasalṭha than ru ma po chuan amilulak chem chu hum het chau pa chuan in ring tak chuan ading tawanga lian manga chuan kha keima pasalṭha lian manga ti pa chuan pasalṭha than ru ma khong chok mok tum chuan an vei tle phei ngal zuai mai le pasalṭha vena fam chu atuan po alo thawei fu nen pasalṭha than ru ma po alo in veng theilo thel chu ni e ma se in ding reng an ni wang chuan rang taka lo person pa chuan achem chu an vei let ve ngal zoka ma se atum chu fu bi khau lo mai lian manga chuan ron nor le in aron chuk sa le ngal bur maya pasalṭha than ru ma chuan achema lo dangin alo in veng ve thei zela pasalṭha te pani chu anin nor ta zak mai le pasalṭha than ru ma pon chem chu veilet ve in an chem le chem chu a in tong trek le chui thina thir changri chuan a khat ani bere lian manga chuan ron nor le thut pa chuan aron kun hniam ngala pasalṭha than ru ma po chu lo in veng ve view ma se amala chuan aron thip zok man tho mai le pasalṭha than ru ma chuan amala tanga thi sen ron lum chuak ngal pap chu en po en lo chuan in thladul lo hun lo ti a hre chiang kher mai lian manga chu a che fu ta zok deuh ti hria in aron norlet ngal zak boka chuthi mek lai chuan pasalṭha suak nge nga le lalfa pa ngur thu ma te po an naw te mi som thum rual te nen chuan an kholan theina non thleng ve don to a lo thling takin an lalfa pa sai ka chu tukhum sai ngar khop chuan anon phur boka chu sai pachal ngau them tleng chen don chu aro pui an ti ziale an lalpa poin alo lom thiam tur zia te an soi sap boka khotlen lan chun ngak hlel nge mai a hriat lo lai hian pasalṭha suak nge nga hian asang oi zon pui pasalṭha than ru ma hi achan man mai angem le pasalṭha than ru ma te po in nor ton zakin hliam te naw deuh chu an nei ve to a tlem chuan lian manga kumbi tam hmel zok chu achet that mel deuh tari a pasalṭha than ru ma chuan achet lak chu ati buai hau lo na in rel ru fim tak chuan alawin veng ve zel boka pasalṭha suak nge nga te po mual thoveng dewa chuan chol tumin an han thleng ta a an ma hruai tuan pasalṭha suak nge nga chu ading ta chat mai le bidang te po chuan an thil en lam chu lo thirin an bual phung ngei mai chu poi ral hoin in then khatte an lo hal mana wang chuan ala tang chuan alo khungiai ngei to maya ngoi renga an thli reng lai chuan pasalṭha suak nge nga chuan man mo angai ti in aphur te po chu an khat ta soka an hriam te chula chuakin an silai funga ken te po chu an han en fel le a man mo tak chuan kholam chu an panta a khua chu an nai hle to wangin an film khur hle mai an lalfa pa ngu thuma thin rim po chu angoi ngal to a pasalṭha suak nge nga bula chuan akala lungdo atang chuan in sem darin lalmuala mi ding thup an mu te chu hual turin an in zar phar ngal thoya chuti mek lain lian manga te po an chaw dun chanta thatha ahun lo ti ero anni pani chuan an hre chiang dun hle mai pasalṭha than ru ma chuan ril ru fim tak pu chung chuan hun rem chang chu lo zong zelin lo in ven pa chuan alo veilet vele zok thin boka lian manga chuan nor let le thutin an in siam rem le te ya pasalṭha than ru ma chuan lo mu in aril ru po asiam fel ngal thuaya lian manga chu anin angei chuan ron nor le thutin achem chu aron veile puata pasalṭha than ru ma chuan aveilam alo person de zau pa chuan an chuk sa ve ngal thui mai chu le
lian ma chu te thot pa chuan a thing hal rup maya Pasalṭha than ru ma sa na adar dinglam ko huwa watang chuan thisen chuak zoi chung chuan a chem chu aron vei le shama mase Pasalṭha than ru ma khwal khai phak tan engte ul anilo a chem chu lo dang teu zoin azak kaw zok khop chuan an vei le hala lian manga lu chu apertanol maile lian manga koi ta zinga mi chu au tuarin an thal chu an han koi chia tia lalin hnunglama tang chuan thangzi kale anaw te silai chu aron puak ta zota chuti rualin thalfang aron thlok leu hal fua bok nen an hnunglam le sirlama tang te chuan an mani hul mek tu an lalfapa ngu thua male Pasalṭha suak nge ngate silai chu apuak dur reng boka an thalfang la aron ving fua bokin lian manga naw te po an hek ta hle mai chuta an silai te da in Pasalṭha than ru malama chuan lalfapa le Pasalṭha suak nge nga chu an milulak chem nen chuan an lim phai ngal ta puata an naw te ho po in sir kila tang chuan aron norve bok nen lian manga naw te ho la in rei an dai don lo ti sia in an mang ang hle to mai an hau tu pa ber an rin em tu ma ne theilo tur hi la an ngai lian manga la Lusei Pasalṭha kuta alo tluta nen an tha te chu ati khur ta nge ni an rin lo lutuk an sir le an hnung lama tang te hual an lo ni bok nen ati chi ai hlom ani te che kang ka lawa chuan an tlu zo chu ni tareng mai an tha bang la dam tlem te chu an hnung khir hal thuaya Pasalṭha suak nge ngale lalfapa ngum thua ma chuan an Pasalṭha than ru ma chu pan hal thuain suak nge nga chuan e khai che ka karon tlai thel chu ni e ti pa chuan asang oi zon pui than ru ma that lo thu chu azot ngal thuai boka ma se hliam na lutuk alo nei lo hlau awang chuan a thove ta huai meile chuti mek line thangzi ka chuan tlangwal pani chu an lalpa te chan chin hril thuai tu ratirin tlangwal dang te po chu an theiang anga khoin then khat kang te chu thel thuai tur chuan ati boka tlangwal rual te po chu zuan zang tak chuan an chenghal sanga in te chu lo la kang tam man lo hlo bok nen in kang tan mek te po chu an thel mit thuai mai renga ruang seng hoi te po chuan han in sing safelin an lalpa ngur thanga le amul kil te nu naw then khat te an hruai chu man la than hem ve tak te po kholama chuan anon le ta boka lalpa ngur thanga chuan thinrim khur deuh hluk chung chuan lal tuala poi ho an hnung khir mek chu mel runin apan hnai ta an mari chu thinrim taka han mel le in engwanga ka khua minron run nge in ni koi khat po dot in soini chuan in lu hi kan Pasalṭha te hian an la chiang khopang ala ti khur hluka an mi man ta zinga phan chang mel berla chuan tidak chung chuan lalpa za ngai sam ro khai engkim ka soi vekang khur deuh dar chung chuan atia ti chuan siak ting khua an ni thu te le an lalpa thangtin mungan thile dar awanga aram mutir thu te Lusei ko then khat te po an run to thu te nen lam chuan asoi ta veka lal ngur thanga thinrim chu ati so na sabul bul kher mai tin chu poi pa chuan dot asoi lo ti po chu a re chiang hleya lamel run chung chuan in thile dam thu song keile kamual kilte ka Pasalṭha ten kan relang ati chum ta muk mai chuti rual chuan lal ngur thanga chuan tlangwal then khate chu dailama tlan chiate bibo ta te zong chu zontir halin an la hal man ve lo lal in lian pui atang chuan mual kil te le Pasalṭha te lalfapa te ho chuan lalfapa te ho nen chuan tlangwal ho te po Pasalṭha te tiamin in zui lutin ro an rel ngal thuai lal ngur thanga chuan amual kil te le Pasalṭha te chu melkual dun pa chuan khaile hetiang thil kan chunga thlenta ka chuan kan mi man te hi engtin nge kan ti angle la thin rim ru teu chung chuan an ti chuaka amul kil zinga mi suaki pa chuan lalpa keizong hetia kan mi man te lukhong nei lo wathi tir mai ai chuan
an lal hne na thu thlenin atlan nan siale dar ngiat ila vau khana thatok tak nen a then hiliam tir maila tha ka va ti jok vele ti pa chuan avei bel chu a fop seka midang ho po chuan lo tui hni ve clear clearin an thu mam boka chuta an lalpa ngur thanga chuan avei bel fo khuk lui pa chuan aw chu han thian khura ni te reng mai ma reng se vau khana thatok tak nen kan zui lo zongin lo ui pui tui lian thir ngot chu tha hek su ka Pasalṭha te hian an ngai dan te han soi vele phot se ruwa hmanna thazok te po an lo nei theye ti pa chuan Pasalṭha than ru ma chu an mel le deuh zuka than ru ma te thian dun po chuan an lalpa thu zam chu tha an ti thu an soi ve ta ngal thui boka lalngur thanga chuan mual kil suaki pa rot na po hi aril ru zong tak ani renga ami te tam tak chan ma se nun rong taka che chu tha tilawin thin rim na chu ngil nei na chuan aron nei le ta zok ti alo lang le ta thisen chu na chuan thisen tho chu hrin chu anei don ti a sekiau ani lalpa ngur thanga le amwal kil te chu ron pen chuakin an le ka tlang sanga chuan aron ding thapa lalngur thanga chuan a o an thian khura an mi man te chu en run chung chuan hein poi khoi hian kami huai sen tele nu nau tam tak thi sen chu in nun chan ta te phuba in chunga a om ta nima sela in thi sen hian aru zolo maral ming thang jing chuana ro tha te po aru seng chuang hleilong e in nun ero ka zuanga in jinga then khat ero in lalpa in dar khuang pani le se som le silai fung ni nen aron tlan ma chuan in omang ati chura an me man te thingei to turein ngai te po chuan lalngur thangil nei na awang chuan an thove ta huai meile chuta soi thun zom lein ani lo zonga thuin han thlen emo kalaka chetlak in ron tum le ani ngai chuan in laka hian za ngaina kalantir to ho lawang nangni awang hian thangta kan nia hnu mana lusei fa te hi kan ram hi pen khat po kan tol san don to lawani ti hi lo hri ang cheu an ti le a chuta Pasalṭha than ru ma ta thian dun chu mit mai zawin amwal kil tanen chuan in chung lama chuan an lu san ta diak ka Pasalṭha than ru ma le tlangwal te chuan an jinga pani liam na vak lo te chu an phuana chu zai chumin vau khana na tak nen chuan chem tum chu pe ve in an kholam pan ngal tur chuan an chhuat ta ni bulphung hi khochak lam tiau lui hnaya ania tun thleng hian a khomun hi mu thein ala nge he ni tuna chuan ngocha takin a khu luk to a tlang dung zal nuam tak a mora ron pharle chimle mar lama chau luna khan omin aliam lam ero chu khampang oi vek hi ani thongani ti chuan lalngur thanga khuwa bulphung po in then khat te chu kangin tam takin nun chan ma se aram lama in sa seng man te nen chuan rau san ta mai lo chuan anin beng bel le ta zoka anu loka hian poi ho po chuan an mi te tlan na tur silai le sial te nen chuan anon kal le ta ni poi hoin anon ru na tanga hun engemaw zat aliam le nu chuan lalngur thanga po akumbi atam ve ta hle ya afapa tlangwal ngur thuma po hian apa zia hi aron phok fu kher mai Pasalṭha khul kai ming cher khop nima se huai sen na le ngil nei na te afin na te hi bulphung khuwa te hian an haimol lo salave thei tak le sapui tak ni khuwa te le ara laka an che dana wang te hian apa po hian achuang ril ru ve viau thin reng ani bulphung wang lai tak hi lalngur thanga fapa ngur thuma lalai ania Lusei tang tin ten ha hi pa an soinin theilo ahun lai tlang tin deng chuak tu bulphung lal fanu mel thatak mai khuwa wangten an vo big ngei khuwa wangten an vo big ni ngei o mamoi Lusei kara in chem hana lo chu pha hial na khopa mel tha saiming thangi wanglai hun po hi ani
hun le ni te po loral ve zela lalngur thanga fanei chun ngur thua po chuan apal na tlang bol phung chu athut ve to a nupui po nei to in fa ero anei mai theilo thunga anupui than pari nu mel tha le nu zam thatak mai po hian seum ati thin hle reng ani ma se a pasal bol phung lal ni ta ngur thua ma hian thethiam takin anupui chu atem thin zoka apal lai ta to akhuale tuitengai tu em thin ani awang te po hian ani yang pem chuak soi tur po lovin pem lut ero an nual thunga tuna chuan bol phung khuwa te po chu inzathum an kai thuak to ni zolbuk po lian thatak mai hi abok vung mai boka lalngur thuama Pasalṭha huai sen le lalfing ngil nei tak le khuale tuite en sana nei mi alo akhuwa te poinan ngai nat ron em chuan ale katlang sang atang chuan akhuwa taini tlaturin en sen phut mai chu athir vunga aril ru chuan afapa ama thak turanaya ram chhuwa pui turte Pasalṭha zia dik tak pu in bolphung mikol tia aming chu tlang tin thang sela ti in angai tu newa chuti lai chuan anupui mel tha em mai than pari chuan zanria ba tur chuan ron kawi